Pasaltha Ngurliana bung hnihna ziaktu Mafaka Khiangte Lalngur Awia leh Upa Kailuta chuan enge an ngaihtuah tih hriat miah lova an thalai rual ten an buh thar phur a, chhiah khua an ni ang ngei a, chhiah chhung tura Palsang khua an pan mek chu thlir vang vangin Ngur Awia chuan a sur a sa hnuaiah Thosi leh Vaihmite ten duh tawka min diriam tawh hnua Hah leh hrehawm tam tak kara kan palh chhuah. Heti ngawta lal dang kuta kan hlanna pawh kum a vei liam leh ta nual mai ka ti. Ka khaw mipuite rum thawm hian ka beng a luh nain engtin nge Palsang khawla ka tah hi kan zalen ang aw tiin a vaibel nung hlei lo chu a hip zui kak kak a. Upa Kailuta chuan Lawmpa a dik khawp mai. Pasal tha thawk tial a lah kha. Ramhual nih thlenga kan sawi hmuh pawn lu zuar tur ngawt chuan tiin min hnial fithla thak kha a ni mai si a. Zep nak emaw kan khaw mipuiah pawh hian chhungkaw thenkhat phei chuan pem an duh thu an sawi sep sep a ni awm e tih pah chuan Ngurliana leh a fapa Kaisanga sava veh hawng rawn inzui chu a thlek zui vung vung a. Lawmpa, i makpa te lam hi beisei ngam chi an ni engem tiin Ngur Awia chu Upa Kailuta chuan an rawn leh sup a. Ngawi teh Lawmpa, kan va tah aw a nih chuan tukhum chha em chu min chhawn hauh lo ang. Tunah an inhruai atangin ni a la inbang liam tlem kher bawk si. Bakah Sainguri hawi nawm lohna kawng kan hawn hlauh dah ang e. Kawng a awm ta ngang lo a nih le. Kan chipui lal dangte kan bel nawk nawk mai ta lawng. Chu em zawng a thleng lo turah ngai ang a ti chuai zui raih a. A nihna takah chuan Palsang lam hi an pawng pawrh sawtin chhiah an lak thin pangai mai ni lo. An nula te an beiseina tawngkam chu an dawn tak zeuh zeuh avang leh kum liam ta lama an khaw nula tih luihna hmang deuh a Palsang pasal tha Chunglianan a neih dan kha an theihnghilh tlat lo. Insawi remin inneih pangai angin kal leh tho mahse. Nei lo thei lo dinhmuna an dah hmasak dan mi a nileng tan loh chuan hai chi a ni mawlh si lo. Ngurliana leh Kaisanga pawh an pate dung thula inkawp chho nghal ngar ngarin tunah zawng naupang sava veh rual vel ni ve tawhin Kaisanga phei chu a kut a hmui nek mai leh nghal a, an nitin hna chu sava veh hi a ni tawp mai. Sava rep lam zawng lal chhungkua leh upa kai luta te hian an hniang hnar ngang mai. Kai sanga pawn chhang nei ve tawhin a phak tawk chuan a duat ve viau a. Pi Lawmsangi te lam erawh thawm ri va an la rawn nei hauh lo thung. Loh theih lohna avanga nupui thlak a tul tak si ah chuan ka tisual lo berin ka hria ti a. Upa kai lut a nui huk huk thin pawh a chhungril a nui hlei thei tawh tlat lo. Kan tlangval te chu him dam takin rawn kir leh tak ang maw ti a, ngur awi a kam chhuak chu khawnbawl dang te pawn lo chhang sap sap in, E khai, Lalpa, Muangte khan awm tawh. Tluangte in an lo kir leh turah ngai ang ti a tawng cheh ve liam liam in zanriah kil a hun dawn hnai e tiin an ṭin zui ta sap sap a. Buaina leh chhiatna hian kian lam pan lovin a lei chin te a sawm belh zel la maw tih mai tur chuan ni a inbang liam tam zel a. Chhiah dah a kal te hmelin lan tih a nei ta tlat lo mai. Khaw mipui mai ni lo. Khawnbawl te nen lam pawh an awm hle hle thei tawh tlat lo. Engati nge kar kawngah beih an tawk nge? Palsang lam hian salah an lo man zui ta mai zawk. Zawhna hlir rakhatin hlauhthawna chuan khaw mipui chu a man nuaih nuaih hi a ni ber tawh a. A nihna takah chuan. Tlangval chak tha pangai an liam zawh duak avang chuan lam kal han tirh leh tur tlak a lawi pawh an awm meuh lo tlat. Zan sawmna a kai meuh chuan loh theih lohna avangin khaw mipuite chu ngur awia chuan a ko khawm ta lo thei si lo. Khaw mipui lam pawh an lalpain a koh khawm chhan awm ang man thiam sa vek an ni bawk a, an pheikhai a zang lo tlangin Thihna hmachhawn tur ang riak chuan an ke hnuk kal hnak hnak hlawm a. Ngurliana chuan a kum phu lova zawhna khirh chu pein, Ka pa, khawnge kan khaw tlangval te kha an awm zawh vek a? Buh tam tak kha an phur chhuak a, an lo let leh miah si lo. Buh an tuh dawn em ni tiin a zawt ta khauh mai le. Ngur Awia chuan a fapa chu thlek vang vangin, Taite, nakinah i la hrethiam ve mai ang ti ngawt ta chhangin rilru buai nuaih nuaih chung chuan luhka pui a pan zui chhat chhat a. Khaw mipui hmel hmai ngui area mai te chu an mitah tak pawh en ngam lo khawp a, Sailo Ngurpui Lal Ngur Awia hawi kun lap chu khawn bawlmin upa kai lut a check in a mil ta tlat lo. Khawi teh lawmpa lo kiang teh tih leh Lal Ngur Awia hmakhal chu rual zui hmihin khaw mipuite chu chik zet chuan a melh kual zui den den a. Dungtlang khaw mipui duhawm tak tak teh u. Tunah hian in thinlunga thu awm kha kan chhiar hmaih lo e. Kan tlangval rualte chin thlirin khua rawn inchhir thleng leh daih tawh tur an nih kan hai lo. Chin bia kal turin lam a thui thamin thalai mawng zang an awm mumal lo nen khua var sela keimah ngei ka kal ang. Chu chu thu tawp ni rih teh se. He khua hian a chhe ber pawh tawng dawn ila, kei chuan kan lal hi ka phatsan dawn lo va, a tul a nih chuan a tluk rualin ka tlu ve bawk ang. Chin bih a ka liam tikah khawthlangah ni kut tang leh lam zat a liam in hmuh pawh a, ka hmel in la hmu lo a nih chuan in duhthlanna in hmang thei ang. Lalpa, min ngaidam ang che. Ṭin tawh rawh u le, a ti ram zui ta hmak hmak a. Ngur awi a pawn ngawi reng a, a khawnbawl min chu melh ngawt ngawtin, Ka ṭhian le, a ti zui sup a. Khawnbawl upa dang ho, upa kai lutan an melh kual leh den den mai zawng. Ṭik han ti ngam pawh an awm meuh lo zawng a ni e. Leng hawn ar em pawh a khuan hma a ṭin tuma ṭhut hmun an thawhsan phak phak lai chuan an khaw tlangval chhiah chawi tlak tura buh phur zing ami Thirdeng fapa Zalinga chu chau khawng Thirdeng fapa Zalinga chu chau tawng khawng tih hriat taka lal inah rawn tlu lut rawkin rang tak chuan an buaipui zung zung a. Zalinga pawh tuisik te pe a an thut hahdam tir hnu chuan mitmeng khup lapa hawi kualin Laltuala mipui pungkhawm ho thawm pawh Lal in a rawn luh vat reng a. Ngur Awia chuan dam dapa biak pah chuan Zalinga chu a melh ding zui ngar a. Zalinga chuan a aw han thian te te in, Lalpa khatia kan kal ta khatia bul tanin tuna kan tawpna chu kan vaiin salah man vek kan ni. Naktip mai hian he khua ti boral tura rawn thawh law law an tum tlat. An rorel chu Lal fanu in min rawl ruk zauh mai a, chawl map lovin ka rawn tlan ngar ngar a ni e. Tunah phei chuan ka awm loh hi an hre ngei tawh ang a ti tham zui chhal a. Khua vang kal lai ang mai a thawm chu reh dukin an hma bak ko zia hre chiang tute an ni vek bawk a. Lal chu Lal a lo ni nge nge e. Muang changa han ding chhuakin, Zaling i huaisen hle mai. Thlamuang deuh khan awm tawh ti leh te tein luhkapui lam chu a pan zui chhut chhut a. Khaw mipui Zaling a lo hmu a lo tlan khawm te hmaah chuan Ngur Awia chu ding zui vahin a vangkhua chu a mittlin tawk an thlir leh te te a. Khaw mipui duh tak te u, tunah chuan kan duh loh ber mai thu kan dawng ta. Engtikah tak khawvar hi hmu ve ang emaw tia tlumtea thlir taka kan lo thlir chin chu tlumtea thlir taka kan lo thlir thin chu thim chhah zual zawk a lo thleng ta si. In lal hi belh tlak ka ni ta lo ve. Zan in la la hian inneih rohlu leh buh leh bal te a theih ang angin khawm ula, in duh ber khua pan ngawt mai teh u. Mahse hei erawh ka ngen ang che u, in pan lam erawh min rawn hriattir theuh dawn nia. Ka la rawn lam khawm leh vek ang che u. Ka nunna chhalin ka tiam e an ti chuai raih mai zawng. Sawi leh tur a awm tawh lo. Upa Kailuta chuan, Lawmpa, kan nih nih ni tlang turin kan lo hmachhawn zawk dawn lawm ni? Tlan reng tur kan ni bik em ni? Kei zawng i kiangah le a ti chang zui khawlh a. Ngur awia bawk chuan, Thih hi ka hlau reng reng lo. Mahse, Palsang khaw pasal tha ho kuta thih tlaw ngawt hi ka tum lo tlat. Zangkhua zawng a la bungbu ve che kang. Hnam chawm lal phuah chawp hma a thing thit ai chuan ka tawlh leh phawt ang. Mahse ka tlangval te erawh ka hruai kir leh dawn khawp. Kei Lalngur Awia hian pasal tha zin kawng ka zawh tanna ni a lo thleng ta. Tawlh hun a awm a, bawh hun a awm ngai e. Khaile min hmangaihtu te u, muang lovin hawng thuai u lang insiam rang rawh u. A thlawna kan tluk phiar na hian rah tha a chhuah dawn lo. Adama te bawk hian phuba an la leh thin tih leh inher hmak chu rualin Saizik ka fate hi hruai la, I pa te lo va fin phawt mai teh u a ti rum zui al a. Khaw mipui lal tual atanga mahni in lam pana tap rawih rawih te chuan a beng an luh pha ta lo nge. Ngeng ngulh mai a hawiin a nupui che chang map lo chu a melh ding ngur a. Lalnu Saiziki chu nui ri hakin Ka nun zawng zawng i tan ka hlan tawh. Dam thlak hlelh luat avanga kalsan tur khawp che in ka hmangaihna che hi a pan tawk lo e. I kianga a zel e. I kianga kal zel i rem ta lo a nih. I kianga kal zel i rem ti ta lo a nih le. Palsang ho chu ka lo hmachhawn mai tur lah a ni ti chuan a chhang ve ta khal mai. Umm, khati tur kha ni, lo insiam ru. Kei pawh ka zuk insiam ange ti a, pheikhai zang zeta upa kai lut a pen chhuak chu Ngur Awia chuan thlir zui vang vangin patling mittui sur tur khapkir hmel zawng en a har teh e. Khaw mipuite pawh an thuam neih that leh rohlu ber ber nen an lal kianga rawn kal zelin Ngur Awia chuan ka rawn lam khawm leh vek dawn che u, lo nghak hret rawh u. Inpet duh teuh chunga lo thlah zelin he vangkhua ah ngei hian kan lawi khawm leh mawlh ang tia thlah zelin a khaw mipuite an liam zung zung lai chu a kut hum ruh ngar ngar chunga thlirin thir deng chhungkua leh tlang aupa te la ding nghet churh chu thlekin khawi lam khua nge in pan ve dawn le a ti dam zui dap a. Thir deng pa chu za lo tih hriat taka rawn nui chhuak hakin ka pan tur khua chu i pan tur khua tihna a nih hmel. Min hnar thei lo ang. Kei chuan lal pakhat chiah ka nei a rawn ti hul zui hak a. Tlangau pa erawh pa hmei tih takah ngawi renga lal inchhung lama lut nulin Lalnu Saiziki chu a insiampui mawlh mawlh a. Upa Kailuta te chhungkua pawh rawn inphur bawr ve lak lakin, Lawmpa pem leh phawt mai ang aw. A hma ngawt ai chuan kan hnih thum ta lawm le tiin a rawn nui ang huau huau a. Ngur awia pawh khi ve sukin A chhe ber pawh thleng ila ti a, a lo mitthla lawk diam thin. Far ngawpui lam pan tur chuan an intintuah ta thuai a. Far puk mihring za pawh an leng thei ang tih tur khawp a zau. An thian dun ngat a, an pal chhuah ve ngei lam pan chuan an liam ve ta. Khaw kawt chhuah ding khawm taiin Palsang khaw kawng chu an thlir leh vang vang a. Fapa ka nei tih in lo mang nghilh hlauh ange tih leh inher vut chu rualin in mittui seng tawh suh u. Mittui hi mihring hmelma a ni ngai e. Kan dam chhung ni tur kum zah ve em pawh kan la chhir liam nang. Lalnun ni tawh lovin pasal tha nun kan chhir khawk tan ang. Silai lah hei fung thum lai kan kawl bawk a. Thir deng tha ber nen tlang au tha ber kan la kawl bawk. Nula lah ni se hei kan kawl lo bik hek lo. Tlangval lah ni se Ngur awi leh Ngur liana leh Kaisanga an awm mai piah lamah a kaihruaitu tur Zalinga kan nei bawk nen enge kan lung ngaih ang le ti charh charh chung chuan Upa Kailuta lam chu hawiin hun rei a ni lo ang ka thian hma han hruai tawh tiin kal an siam ta thuai a. Thu kal lam leh hawng lam engmah la thlir thiam ve lo. Ngurliana te thian dun erawh nuam an tiin zawhna an ngah ngang mai. Ramhnuai ngaw kar tak tak thelh hun mai nuam chin an han dai lut te chu an kuk rawih rawih reng hi a ni ber a. Meichherin a en phak bakah te zuang kual zak zakin khawvela an mi rin ber an pa te an kiangah an awm miau mai a. Hlauhna in an nunah hmun a chang ve mawlh lo. Hma lam hun leh hun liam tawhin a delh phak loh nun zawng an awm teh zawng a ni e. Far puk pawh an khua atanga tlangval chak tha pangai tan chuan chawhma kal chauh a ni bawk nen khawvar ar khuan hun awm velah chuan an inchhir thleng ta mai bawk a. A zan a zan hian che chhuak nghal lo ni se chu Palsang Valrual Zalinga hnu rawn dawmtu ten an nang hman ngei ang le. Palsang Valrual te pawh thinrim eng phiara a tlan deuh ngata rawn tlan an ni bawk a, kawng lakah pawh an inhro kawng lakah pawh an inhrosa nasa tawhin an nula te chungah pawh zahngaihna lantir an tum tawh hauh lo. Khaw kawt chhuah rawn chuangkai hlawlin khaw chhung thawm lo reh em em mai chuan a bar a khaih let hial zawk a. Tlangval pahnih tir chhuakin In lo awm hmasa ber an han lut rawk mai a, luah loh run ang riak ka lo ruak huaiin in hnih thum an han en kual hnu pawn khua chu pem chhuahsan tih a lang chiang ta tlat. Rang taka insem darh sung sungin kar loah Lalmual an pan khawm zui ta thuai a, khua tal hi hal ang ti a phunglung zualin rawtna an siam lai tak chuan Pasal tha Lianruma chuan lo khap vatin hlau hlawp a tlan chhe tawh. Hah thi kula an lo din an in leh lo pawh ngai hlu zo lo a, an tlansan hnu lo hal leh zel zawng malin min zawng lo dah ange. Ran te erawh a thei ang ang kan kai hawng ang. Khalai vawk pakhat kha tuk chhuan hmeh turin han thal thung ula, khua zawng ti hian la ding ve rih rawh se. Kar loah luah lumtu awm lo chu an rawih ral mai ang. Ram chhuah ni khuaah pawh chawlh hahdam nan a la tha mahna tia khap hmakin tlangval ho pawn a ni awm teh tak e tiin thut hmun an rem zui ta sap sap a. Palsang val rual te pawh ngur awia beisei ruk ang ngei chuan mihring tumah hmuh tur leh rohlu hmuh tur awm bawk lo nen cham rengna chhan tur awm hek lo le. Zan khat riakin a tuk khawvar fel meuh chuan kawng laka chawfak tin zawn chung chuan Palsang lam panin an inchhir liam leh ta thuai a. A nihna takah chuan An pasal tha Lianruma hi pa thapui mai niin tuna an lal khawsak dan phung leh an khawnbawl minin a thluak a suksak dan vel pawh hi chhut pha vekin Dungtlang val rual ho lo hup hmak pawh kha a ngaihdan a ni tawh lo sa reng kha a ni a, hetiang zel a nih chuan ka la pem khawp ang ti a, insawh ru insawh ru kha a ni tawh hrim hrim. Ngur awi leh amah phatsan ve duh hauh lo te pawh. Farpukah chuan an phak tawk teh a, vir buai ve map mapin rei tak awm tura inngaih phawt tur tiin mutna te pawh a nuam thei ang ber tura buatsaih vein Lal fanu ka nih hi tihna chi ni tawh hek lo le. A tuamah awm awl mai mai lo chuan an buai ve zar zar hlawm a. Tlangval pangai awm chhun Zalinga ngat phei chuan a mawng a hung hman meuh lo zawng a ni e. Tlangval san tha pui mai leh thahrui ngah zet a nihna chu a tangkai hle bawk. Ni thum tha teh tawp chutianga an chenna puk lam an buaipui hnu chuan Lalngur awia tel lo chuan mipa puitling chin chu an khaw hlui lamah chin bia liam diakin an khaw in hrang hrang te chu tlawh kual vekin a theih ang ang chuan mei an nun pah zel bawk a. Kan kir leh tikah pawh a lo rawih mai loh nan kan tuai hnum tlat tur a ni tih chu an ruahmanna a ni miau mai a. An theih tawka buh leh bal phur leh puan kawp an hmuh that ang ang te phur bawr luk chunga kir lehin ni thum ngawt mai chutianga chet lak nan chuan an hmang zui ta bawk nen. Ngaw kar maiah awm mah se, ei tur lam an hniang hnar ta bawk a, a hmeh tur lam erawh an inpal chhuah ve ngei a ngai tawh ang. Ngurliana leh Kaisanga pawh an thir deng pa hoin thangkam leh sather hlo vel vehin an chhuak ve zak zak zel a. Thir deng pa zirtirna hnuaiah thangkam dan te zir zelin an hlim theiin khaw chhung lam ngaihna chang pawh an hre meuh lo chu ni e. Ni eng emaw zat an inban liam leh meuh chuan Ngurliana leh Kailuta pawn chengrang an au tir ta zauh zauh reng a. Khaw chhung lama an khawsak lai ai mahin sa lam chu an hniang hnar viau mai. Zalinga erawh a phak ang tawk a inzir ve tlauh tlauhin a mitthla ah a thiante ho dah reng chung chuan Palsang khaw lam hawia pen chhuah chu a la tum ruh pan pan khawp mai. Chutiang a ni an chhiar liam mek lai chuan Lalnu Saiziki puk kawta ding vang vang chu phu dawrh khawpa betu a nei ta tlat. Lalnu ṭe ṭhat thawmah chuan mipa ho pawh rang taka rawn lawr nghal zawk hlawmin, Enge ni ta Lalnu? tia an melh lai chuan hmana mi maksak tiang hawla bawk kha Lalnu kiangah chuan lo ding leh reng tawhin a lo la nui sung mai leh nghal a. Ngur awia chuan mi hlauhawm a ni lo tih a man tawh vang chuan Pu a teh hlawl thin che chuan Lo chawl hahdam ve tawh tiin a be hmasa ta thuai a. Tianghawla chuan Lalpa khuaah a kir leh theih tawh e. A him ngar ngar tawh ang. Kei pawh in zingah ka awm rih ang. Tin, tia Ngurliana leh Kaisanga melh pah chuan Anni hi ka hrual an ngai. Ka hna ka zawh hunah ka thi ang a ti awlsam et leh nghal a. Ngur awia chu ngawi vang vangin He pa hi mi maksak tak zawng a ni ngat mai tih vel a ngaihtuah lai chuan a thinlungah chiang taka thu rawn sawitu awm ang mai chuan a rintlak a rintlak tih chu ri dut dutin a tha e, khua var se khaw lam kan pan ang a ti hul zui hak a. Tiang hawla pawh kal bo bik tawh lova puk kawngka lama thut hmun remin Khawthim chuan a rawn nang ta thuai a, sawm tak tea an sawm pawn puk chhung lamah lah chuan a lut duh map bawk si lo. Zanriah chaw lah ka bar ngai lo e a ti mai bawk si. I mu phawt ang, mu ngai lo, chaw bar ngai lo zawng chawm a hahdam khawp ang ti a nuih suk suk pah chuan Upa Kailuta chuan vaibel a pak zui talh talh a. A tuk khua a lo var a, zawhte no nei ang mai chuan a ngai te bawk a, inphur bawr leh luk luk tawhin kal tura an intin tuah lai chuan Tiang Hawla chuan helam atang hian aw tiin hma a hruai vei nulh a. Awih bak bahai rem lo zeta an kal kual nak nak hnu chuan Dum de ruang chen aiin a thui tam hauh lo ang. Mak tak mai chuan an khawtui khur mawng chu an pawh ta mai pek a. Far puk thleng tur khan hun an duh rei nen. A ngaihna hre lo a an hawi an hawi lai chuan Tiang Hawla chuan Lalpa kawng kual lam in zawh mai mai alawm tiin a nuih liam mai mai leh nghal a. Upa Kailuta chuan Hetiang hnuk hnai hria te chuan hman hmanah khan min hrilh daih tawh tur che hi nia. Kan thasen zozai te kha tiin a ner zui suk suk a. A khat mawi tawka khaw chhung tlawh a, mei an an nun kual fo na chuan awmzia a lo nei nasa in khaw chhungah inphur lut leh dam damin mahni intheuh an han pan sang sang erawh a hnuk no zual ho chu an insut leh hraih thin, an dem awm lo e. Hlim leh lawm taka khaw mipuite nena tual an lo chai thin na, lawm lungruala zaitin an lo vawr zana tual lo chul rap te leh an then leh rual te hmuh tur awm ta si lo chuan a vitna tlang em bawk a tin a ni. Engtin tak hma lam pan ve ang i mawle ti a. Suang tuahna kawma Lalngur awia a thut ngawih vang vang lai chuan a fapa neih chhun Ngurliana chuan a dar a rawn vuanin, Ka pa nghak hret rawh, ka la tlangval ve dawn alawm, tawngkam fel fak a tiin a inher zui hmak a. A pa in a biak zuina erawh a ngaihtuah leh tawh hauh lo. Luhkapuia tiang hawla lo bu nghat nghat chu thlekin Lalngur awia hmel pawh phurna thar chuan a rawn luah ta tlat mai le. Mipa i nih kha tho rawh tia Laltual lama aw fiak thak thak chu Lalnu chuan thlek ngam lovin a beng a hup lo chauh zel. Chutianga tiang hawla aw fiak thak thak a hriatna thin pawh kum a liam leh nual tawh. Mahse, ngaiah a la nei hlei thei tlat lo. Ngurliana leh Kaisanga hetianga tiang hawla hrualna hnuaia an awm mek lai hian Lalngur awia te thian dun mai ni lo. Thirdengte pa fa bakah Tlangau pa nen lam imzep tel ve zelin Zalinga ngat phei chu mi hlauhawm tawp a ni der tawh. Tunah chuan Ngurliana leh Kaisanga pawh Zawlbuk kai rual tia chhiar ngam ni ve tawhin a huho a lo an neih mai zelna lah chuan an mamawh tawk a pe hnehin tiang hawla zara an chi khur thar nen an hniang hnar thain ram lamah erawh Lalngur awia leh Upa Kailuta chu liam awl lovin silai kah duh thala tiang hawla kal tlanga an zir tawhna chuan Sa lah chu an lak theih tir phian mai bawk nen nuam an ti dunin anmahni lah chu an tha lai tulh tulh amaw tih mai tur chuan an viak a thain an titi a pawr tlang thei khawp mai. Zanriah kil ho lat lat zelin chhungkaw hung tak ang chuan an khawsa zui mawp mawp zel a. Zanriah kil laia kai liani a uak leh that that takah chuan Upa Kailuta chu nui huk hukin ven thawn tur a awm lo bawk a ni an ti keh hui mai zawng. Lal fanu ten an chum nasa leh pek teh e. Tunah chuan Bawktei pawh than thi pal liam tawhin nula ti tuai tak tak a rawn pu chho tan ta tak tak ta. Ka Bawkte ti a Upa Kailuta auh duatna erawh a la chhawn ring thei viau thung. A vun rawng rawn inthlak danglam chhoin a mitmeng lian kelkawl pawng deuh lam emaw tih tur thin kha a biangki leh chal ten an famkimna an rawn puang ta tak tak chu le. A mitmeng lian kelkawl fiah zet mai a mi a han melh thin hi chu kei Bawktei pu duh lai Kai lut a meuh pawh hi ka zam ru veng veng fo nia mawle. Lawmpa i se chal zawng ka kai lo mai a niang chu tiin Upa kai luta hian Lalngur awia hi a fiam fo thin reng a. A sen lai a hmelchhiat zia an han sawi te lah hi amah Bawktei ber hian a lawm thei em em mai a. A laizawn te pawh pati ti thiam ten an mawina leh duhawmna zan tum tawipui tham khawp an an sawi tak tak thin zawng an hlimpui thin teh zawng a ni e. Mahse Bawktei zawng khuanu hian a duhsak ta bik amaw tih mai tur hian a vun ngo paw phek leh a khabe phir lai taka khua vang chhinchhiah langsar zet te. A nuih mawina ti famkim tura biang sum vei lam chauh a nei tlat te. Hmui chip hma na an nuih te lah seh nawk nawk chak awm khawp. Ha var lang tha maia an nui te lah chu sual simna tham khawpa hmuhnawm a ni tlat si. A nui ri te lah tlang kar a ngaw chawm, tuisik luang ri her her, tui hal dang chara awm te tana rimawi ber ianga nui rimawi pai teltu a lo nih leh zel na te chuan a pa ngur awia meuh pawh a pian hlima a tui loh nen a ti hawi sangin a fanu hmelthatna chuan eng ang takin bawmtu la ngahin buaina thlentu la ni ang maw tih chu a ngaihtuahna ah a awm fo mai. Ngurliana'n bawkte a ti ve thin erawh a teu nasa thei viau thung. Tunah zet zawng upa kai luta pawn fa panga ngawt nei tawhin an tlei thuau tawh a. Thir dengpa pawn fa nei belh leh tawhin chhungkua chuan an inbawl hrang ve leh sap sap tawh e. Tuk khat Ngurliana leh Kaisanga Pu Tianghawla chenna bik Zawlbuk lam pana an kal chu hmanhmawh taka in lama tlan kir leh dawr dawrin an thu thlen chuan a bar a khaih tlang bawk a niang. An vai mai chuan hmanhmawh em em chuan Zawlbuk lam panin an tlan zui dawr dawr hlawm a. Pu Tianghawla lo bum ba mai chu thut bial laiin Lalngur Awia chuan a pangte chu an deh sak zung zung a, tui sik tlem a ka ah far luh sakin tiang hawla pawh fiah zet chuan a rawn meng ve leh mai bawk a, a kut chu rawn phar chhuakin Ngurliana leh Kaisanga chuan an lo dawm dun chaih a, Bawktei chu chiang taka melhin, Ka chawngtin ler ka mang tha tawh ang che aw. I hma hun a eng em em e. Mahse, nangmahin thutlukna siam ngai suh ang che. I nu leh pa leh i pa kai lut a thu awih tlat ang che. Lalpa khawvar a rawn intan dawn ta. Ngurliana leh Kaisanga chu hmer vang vangin, Fate u, pialralah kan intawng leh dawn nia. Hmelma leh dawt thu leng vel intih chhiat tir ngai su. Englai pawn tang dun tlat ula, in inzawmna a ngheh chhung chu tuman an hneh ngai lo ang che u. Ka kal a hun ta. Lalnu zahawm dam takin la ti a, nui sak chung chuan a zal zui ta hnak a. A vangkhua an rohsan ni pawha mittui seng lova paltlang thei. Lalngur Awia chu rawn kuk chhuak rawiin, Ka malsawm dawn kung i ni asin. Kalsan tlak kan la nih loh hi ti chhuak rawiin, kum la pal tlem tih takah thu tha tinreng fah a, nun dan kawng leh ral beih dan chikim zirtirtu ka pu tia nel taka an kawm bawrh bawrh theih a kal liam meuh chuan Ngurliana leh Kaisanga zet zawng an insum thei lo chu ni e. Tap rawih rawihin Pu Tianghawla chu kaihthawh tum chuan aw rawl tawp an chhuah zui rawih rawih a. Bawktei erawh tap chhuak thei si lova insut hlawp hlawpin a nu ke ah chuan vuanin Ka pu tiin Pu Tianghawla chu a ko sep sep reng a. Pa tawng tui tam lo tak mah ni se, kum eng emaw chen an lo khawsak ho tawhna avang chuan an lo ngaina hmanin pa phawk tawp upa kai lut a meuh pawh a khap per sak sak mai. Zalinga chu inthing harh thuaiin, Khai le, naute u, inpu phumna tur i ti fel ang aw, tiin khawmang lama Khawmawng lama lungpuk lam panpui chu a rual ta thuai a. Pu Tianghawla ni thum ngawt an sun hnu chuan Ngur Awia chu inthing harin, Khai le, fam ngaia kun reng hman kan ni lo e. Kan pua duh dan pawh ni lo ang. Tunah chuan hei Ngur Liana te thian dun pawh ram tang rual in ni ta tiin Milukhai hun a inher chhuak dawn ta e. In u Zalinga thu ngaichang reng ula, in pu in thu tha a fah leh zirtirna a pek zawng zawng che u kha a taka hmang chhuak thei turin in pu zuk thlah nawn leh tawh u. Hna hmasa ah Palsang khaw lam in bih ang. Sal chhawra an chhawr mah ni se, tlangval tam tak kha chuti maia tlu tur an ni lo. He khua hi a la ding chhuak leh dawn ti ngal ngal chung chuan a fapa te chu a kai tho diat diat hlawm a. Ngurliana chuan a pa chu melhin, A dik a ni, ka pu Laichin unaute pawh kan zawn chhuah an ngai. A ni kha tunge a nih puan zar a phal tlat lo a. Ka pa, kan pu kha maw? Pasal tha kap zawn a nih kha. Mahse, engtia khatinga vak kual ta mai mai nge a nih amah pawn a inhre map lo. A nun lem tawh pakhat mah hriat a nei lo. Laichin u leh naute chu a nei ve che kang a rawn ti ta khauh mai le. Lalngurliana leh Upa Kailuta chuan a rual thawt a tawng rawn che in, Engtin maw? Pasal tha kap zawn a i ti em ni tiin zawhna an pe zui zat a. Ngurliana leh Kaisanga chuan, Aw, a hming kha chu amah khan a la bel khawp mai. Engtin nge khang inbeih leh hmanraw hrang hrang hman a thiam dan kha amah pawn a hre tlat lo. Ka zawl ten min pe a ni ange a ti mai zel. A tawng vaihna ah erawh khaw hming pakhat Phuai buang khua chu a lam chhuak leh zauh thin. A pian a sei lenna emaw, a hmangaih te lenna vang khua a ni mahna an ti vei dap dap a. Lalngur Awia chuan a hnar han tum ri datin, Pasal tha kap zawn a maw i lo ni a? I theihna te kha i zawl te atanga i dawn aw zawng a ni lo asin. Pasal tha tlawm ngai leh dikna ngainatu, mitin ngainat rawn mak tak maia pahngeh mak tak maia paheh ngawiin a a lem pil tak tia a chanchin an sawi thin ngei kha a nih lo a tak kah tiin pasal tha kap zawna chanchin an hriat ang ang chu Ngurliana te mai ni lo midangte hriat tur chuan an sawi zui dap dap a. Upa Kailuta chuan Phuai buang khaw pasal tha chu a ni ngei alawm. Tah chuan a hmangaih te pawh an la leng ve che kang. Kha engtik lai pawha a peh reng thin. A vaibel leh a chempui hi puanin tuam hmak teh u. A laichin unaute tan a hlet dawn e mai tih leh amah chuan chet lak chu rualin pasal tha kap zawna Tiang huala chem leh vaibel chu a fun tha zui mawp mawp a. Khawi nge thul mawng mawi phawt teh se tiin Lalnu Saiziki pawh chuan lo ban vat chu rualin a diar erawh Bawktei chuan chang tlatin ka pu ka hriat reng nan tiin a la khap hnam sak sak reng fo mai. A mawh lo ve. Pasal tha kap zawna kha Bawktei chauh hian a hraipuar thei tlat pek a. Ka chawng tin ler ti ngata kotu awm chhun a lo ni kher bawk nen. Mi tam tak tan tar tawp leh rim chhia mai a nih laiin Bawktei tan chuan putar ngainat awm tak kha a ni tlat pek a. Bawktei nunah phei chuan lianpui maia buk huanna a neih chu fei lek a thiam em em phahna a ni tlat Chu pawh amah bawk tein titau deuh ngat ngat khawpa zirtir tura a ngenna kha a ni miau a tin a ni. An ruahman lawk ang ngei chuan Ngurliana te pawh Zalinga ho chuan che chhuak mai tura inbuatsaih zui mawp mawpin tlangval tawngtui tam lo zet leh zak zum zet a hma a tih tur a ko a lum tawh hlen chhuak lo ngai lo Zalinga hona hnuaiah zawng Ngurliana te che chhuak tur chu Lalngur awite thian dun chuan an ngaihtuah lo nasa. Chu mai a ni lo. An fapa te pahnih hi tiang Holland kalsan ngama a ngaih tawk tawh kha an ni miau mai a. Mahse nu hmangaihna chuan fate hi mu hmuh puitlin a har ngang ni tur a ni. Pi Kailiani leh Lalnu Saiziki erawh an mittui a hnam par reng a, mipa rorelna ah inrawlh erawh an tum hauh lo. Lalfanu Saikungi chuan Zalinga kut chu hmer zauhin puante takte a fun vaihlo a pa vaihlo thami ngat chu rawl ruk zauhin Ka tan lo kir leh rawh an ti sep mai zawng. Nula mit hmul tla pawh la chhar eih lo Zalinga chu sen ṭawn ṭawnin a thin te chu su deuh dup dup hian a hria nge a awm zawn chu an hup chui a, chumi pah a melh let ve zauhin khik suk pah chuan Kir leh loh chi nang tiin a kal nui ta sun sun mai. A mit sira thil lo hmur khiau tu upa kai luta chu khi suk sukin, Kan zalinga ver vur chu aw, a ram chin a va dai thuk loh hmel em. Keinin ngaw hnih kan fai tawh leng laiin ti a nui zui huk hukin a hrethiam chin Lalfanu Saikung erawh sen tan tan chunga kal kiang nalin a insiam chhe zui nghek nghek a. Hetianga rei tak chin hre mawp lova ngur awia ten nun khaw chhuahna kawng tum an zawh mawp mawp lai leh Palsang lam pawh ngaihsak hlei thei lova an awm mek lai hian Palsang lam erawh nuam tawla ri luih luihin An sal chhawr dung tlangval rual te hnathawh tir hmiah hmihin tlangval rual ten silai leh hmanraw kim nen an veng tlat zel bawk nen mahni nun hlut tan chuan an thawh zel a ngai bawk si. Ei leh in erawh an pe tha viau thung. Tha taka an thawh ai rei tak thawh tir an tum lian ber a ni miau mai a. Zalinga a tlan bo tak hnuah pathum relh rukna kawng zawhtu an man leh tak si te, se chaih taka an chaih hlum hnu phei chuan beisei tur nei si lo, an khualah an rohsan vek tawh bawk nen thuawih tak chuan an dam khawchhuah nan an thawk mawp mawp hi a ni ber a, beiseina thar nei ve leh zauh thin mah se anmahni khul chhuak tur a maw? An chin bih thawm reng awm thei ta lo chu kawl a ni chhuak chhiar a, lo lam pan leh zan lama rip chhunga khung khawm chu an ni tin zan tin nun dan a ni kum rei ta. Han tlan bo tum leh han hel buai pawh an awm tawh tak lo ah chuan vengtu mumal pawh nei lova lo lama liam ni tinin Palsang lam erawh an sal tlangval te thawh sa ring chuan nuam an chen ham ham thung si. Mahse, Palsang Lalpa hi Lalmaw leh Dawntawi a ni bik tlat lo. An khaw kal khan awm chhun, Leitan kiang maiah ral ven buk siamin tlangvalte chu a inchhawkin a ventir reng thung. He kawng hi Ngurliana te khan rawn zawh ngat se chuan an tum ai hmain buaina an tawk ngei ang. Mahse khan dang awm lova an hriat laiin Zalinga chuan a tlanbona kawng lal in hnung lam kham kara kal theihna kha a la hriat lawk miau avanga rawn thlang chat kha an ni reng a. Lal in hnung lam khama lawn kaiin Khua chu helin an duh thalin an ral thlir thei tlat thung. Chutianga beiseina thi vek tawh a an awm mek lai chuan englai mah a thiante nghilh ve ngai lo tu Zalinga leh Rawlthar, Ngurliana leh Kaisanga ten Palsang khua chu an ral thlir ta veng veng mai le. Anni pathumte hian Palsang khua Zawlbuk pawh pahnih ngawt nei khawp tlangval tamna khua atang hian engtin nge an hmangaih an thiante an lak chhuah tak ang le? Kaisanga chuan ral atanga Palsang khua chu thlir vang vangin kan khua nen chuan kan va inlen hleih deuh ve ti sup chung chuan a nui sawi vei bai a. Pathumte chauh mah ni se, an hmel hmaiah hlauhna emaw, zam hmel emaw chhiar tur a awm map lo. Zalinga chuan, Khai le, naute u, i tawlh kir phawt teh ang. Eng ang chiin nge kan thiante chunga ro an rel dan leh an khawsak dan kan hre si lo va, khawvar i nghak phawt mai teh ang. Naktuk khua var se thil a chiang mai turah ngai ang tih pah chuan tawlhkir puiin an kalsan tak Palsang khawkham kara puk tha zet mai lam pan chuan an kir zui ta thuai a. Silai pakhat chauh hum chhuakin Ngurliana leh Kaisanga chuan fei ki bar an hawl thung a. An sahimna lulak chem tha mi Thir dengpa in uluk taka a siam sak nen chuan a tawk an ti rih khawp mai. Muangmara ei rel zuiin kalkawnga Zalinga sathar sakah rep an la neih te chu siamin an buai zui map map a. Ngurliana chuan, Lawmpa kan awm dan vel hi a va pasal tha zia mai mai tak aw. Nuam hi ka ti a ni an ti vang vang chu a tawng thlukah pawh a lungawi tawk tih a chiang teh e. Zalinga erawh ngawi deuh ngalin a naute pahnih nuam ti lutuk chu a khikpui leh suk suk thin a. A ngaihtuahna luh thuk bertu pawh an chhuah dawn a Lal fanu Saikungi tawngkam leh nui hmel mawlh chu ni e. An biak mawlh mawlh pawh a Zalinga'n a chhan tak loh ah chuan Ngurliana chuan tuk lawlin Ka mak pa tan ka duh lo mai tur che nia, in thil inrawl ruk te kha hmu lo tura min ngai a mi tia a rawn fiam takah chuan Zalinga chuan hawi vutin Engmah i hmu lo an ti ngawt pek a. Kaisanga chu lo nui hak hakin, U Zaling, hmeichhia reng reng hi maw? tia bul tanin a pa dung thula tawng hmang thiam a nihna chu a rawn hmang ta. A duh tawk a, Zalinga kianga nula lem kual dan an hrilh tak tak mai zawng. Fa siamna khawl ang mai chuan a sawi lamah zawng a lo nula mi em em mai chu niin Lengi run vawi khat pawh la kai lo thusawi chu Zalinga lah chuan bukpui nghut nghutin a nghawng chum buang hrawl zet mai hmang chuan a bu vei nghut nghut a. Thut muan ar khuang al al thawm ral hriat vo voin mut tam a tha ngai a ti a. An u berin mut puan a pawh pharh takah chuan Ngurlian te thian dun pawh rang taka puan pawt pharin an zal zui ta thuai a. Kawng kal chau an ni bawk nen kar loah tui taka mu siai siaiin Zalinga hnar tlar tlar bak thawm hriat tur a awm miah loh lai chuan Ngurliana tui em em maia a mu lai chu An puk kawt lama thingtang rap tliaktu awm tih hriat taka ri rap thawm chuan men tir zui zawkin a hmul thi ding sung sung chu an hmeichhe rem lek lek tawhah chuan an thlek ngawt a. Chutia che chang map lova beng chhikara an mut lai chuan sapui rim thang huam mai chuan a hnar chu rawn luh chaihin an khua mi cheng ve an tlem em avanga ngampa taka rawn tla lut sapui a pa ngei maiin a kah hlum tak rim ang chiah chiah kha ni tih hrilh nawn a ngai hauh lo. Thawm nei map lo a tho chhuakin timna nei map lo chuan an meipui chhe thi deuh thuap tawh lam chu panin a fei erawh a nghum nghet sauh sauh thung a. Puk ko tlanga sapui ui thut vung mai chu hmu lo ang hmiah che mawp mawpin mei chu a chhawm tha zui mial mial a. A mei chhawm that a pawr ta viau maw tihah chuan inring taka ding chhuakin Tlangval kei ka ni inti tam tak pawn a, thi tawh hnu pawh a chiang taka a mit an melh rei ngam loh fo thin. Ramhnuai pasal tha keipui lian zet mai chu hmachhawnin a melh ding ta ngar ngar mai le. Zalinga pawn mu chunga a silai lo her rem ve zelin Kaisanga erawh a la tawng vai ang bual bual a. Sapui rawn din chhuah rual chiah chuan Ngurliana pawn a fei chu lek kawh zui zatin, Pasal tha i pawi sawi kan tum lo e, kiang mai teh nang nena buaina nei hman kan ni hauh lo a nia an ti dam dap pek a. Kaisanga pawh rawn harh ve hlawlin Zalinga chuan rang takin a ka lo hup sak lo selang zawng thil pawi tak a thleng ngei ang le. Ngurliana erawh sapui lama pen hnai leh sauhin, I puk kan luah lan che a nih hmel, riahna kan mamawh ve miau mai si a, tikhan min tihnat tum bik lo la, keini pawn tihnat che kan tum bik hauh lo a nia. Kha a la awl duai kha tiin lungchharin puk kil lam chu an vawm zui zauh a. Ngurliana tawng chu a hrethiam ve maw tih mai tura thle buk bukin Ngurliana vawmna lam chu Sapui chuan hawi zukin a mei then luap luap chung chuan a pan ta tak tak a. Bawp ri deuh dupin kar loah a muhil ta ni tur a ni a rawn thaw ta suk suk a. Kan tawng a thiam lo a ni maw? ti a Ngurliana kir leh lam chu Kaisanga chuan lo biain Kan pu sawi kha ka awih ngai lo kha nia. Mahse a takin kan tawng a ang tlat. Tiru i mu leh daih ang u. Min vengtu tha tak a ni mai lawm tiin a mu fel zui thak a. Kaisanga chuan puk tawmpuitu atan chuan a lian mah mah ni ti nuah nuah chung chuan inlet thukin a muhil zui ve leh mai bawk a. Ngurliana leh Kaisanga awlsam tea an muthilh leh mai lai chuan Zalinga chuan thlek vang vangin, Nangni thian dun zet chu le. Min ti thang tlawm thei mai dawn ka ti. Engtin tak rawn thang lian ang cheu mawle ti rilru niap niap chung chuan inring ru teuh chung chuan a mu zui zal zal a, chhin khat temah a chhing zui ta miah lo thung. Chuti chung chuan sapui insaseng thawm erawh a hre miah lo chu mak a tiin zir tur a va tam ve a tih phah hial zawk a. Khuante vikah tho sap sapin Kaisanga inphih harh puk kawt ko lama a chhuak chu rawn nui lut hawk hawkin a mak lutuk sakhi bawp ka chhar ngawt a nia. Ngurlian i thianpa in min hleh ve ni nge iang tiin phur tak chuan a vun a lip zui sawt sawt a. Mak hle tak mai a tiin Ngurliana pawh puk pawn lama chhuak ve vutin an piah hla fe a, sapui thing tuluang chunga lo ui thut vung chu hmu nghalin buk nghat nghat pah chuan kan lawm e a ti zui sap a. Tuk thuan ei lai chuan Zalinga chuan kan rual u zawk ten an sawi thin. Sapuiin mi a tanpui fo an tih kha ka awih ngai loh chu. A tak ngei chuan kan tawng chu ni si a. Sapui te hi lo ṭih khai a, hmelma ena en ngawt tur an lo nih loh tawp hi. Bawk khupa min thlir rengtu Pu Vana khian khawvar min hmuh tir ve tawh dawn nia hriatna ka neih tlat chu tiin phur tak chuan chaw chu lian fe fe chuan a bar zui puk puk a. An tuk thuan eina te ti fel leh zung zungin Palsang khawzau lam pan chuan thawm dim leh fimkhur tak chuan an inzui chhuak leh ta ṭham ṭham a. Feh kawng tum bel han mai chu pawh hlawlin hnu hma thar a la awm loh danah hian an tuk chhuak an hma vak lo a nih hi ti rilru chungin chin bihna tur remchang i dap teh ang tiin Zalinga chuan hma a hruai zui ta thuai a. Vaibel beng khat awm vel an zuk zawh hnu chuan ralah tawng nak nak thawm rawn awmin anni ho pawh thawm dim leh zual chuan an thu zui thap a. A hmasa pawl an rawn lan takah chuan Zalinga chuan chik zet mai a lo melhin a lo lang hmasa piang chu an hming a lo sawi kauh kauh zel a. An zawn an rawn thlen lai tak chuan Valupa Thuamluaia chuan a hnar chu phit dut dutin Vaibel zuk rim ang tak ka hriat tlat pek chu a tu chu emaw zing thang thangah vak chhuak ni. Kan that chhe zawr kawi ho chu bik bo daih hi a chak awm thin. Mahse khawkhan tawpah ral ven buk an dah miau mai si a. Helna kawng dang a awm si lo ti nuah nuah chung chuan hawi vual vualin Ngurliana te bihrukna zawnah chuan a mit kal lai chu a tawp ta chaih mai le. Umm khati zawng kha Ngurliana bung hnihna kan ngaihthlak ho theih chu a lo ni ve leh ta e.